3KP lỡ bỏ cần phọc cần lá và cần giá ya cút lệ kê cần phá ya cần phở ra vàng lái cần trên bật thiên cần ngại hello nè mà cần lái xe Krista tan sâu kê cần bê 3KP hello nè mà cần lái xe cần cút cần kê cần mình kinh ole hay thiêu tu te chỉ bay cái lỗ bục lệ vek chawa in chuan he MTKP khawmpui Pandal kan han tlo ve a cái lỗ video ve zoi zoi dona he an khawmpui na hianin delta sound an mang dona pui hum khop maya heng te po hi kanon la kwal don ni he ta tringin kanon la phota hemi 3KP Pandal omna mun hi mual lunglon mual kha ni a mana po khawmpui an don to khamo an thlen to kha han don to han tilan theng to kha kong hmai le kong chunga tanga kal thei ve ve ni a mun hi arem nuam khop maya chuanin motor park na hi ero chu arem lutuk kan ti lem lawa ma sengin amun ero hi chu arem khop maya helama hian kong puia kal thata a thlan mual kha in sha thiam dan tur chuanin kong pui chak kong chaka thlan mual thlanga khan ni chu chuan heta kong main road scooty in ka fanonen kan tlan thladon ni helai kong pui a hian mo chuan kan lut thlanga kan enfiang Pandal chung te chuan eng mote kan soi ve pa anga he Pandal structure hi kan shet dan chuan Nuai khat Nuai za somnga man bawr vel ni an Pandal structure hi mo theu neu lo khop maya pui khop maya chuanin Pandal chung hi mi sang riat bawr vel len thei tura sak ani boka chu kan han lut don ni an 3KP boy em he chuwang chuan ke ni po kan 3KP zo vek to an la te kan fa den sareng vo in chu hei nai tholam panga ron vlog ho ve ni chuan he amun ma hi nuam kan ti khamo chuan an lo buat sai thokhat to a reception counter te po an lo pe to a chuan he tan kan dal kwal le thok anga ki alu chau na chumo khata khan khi lai thlan mual atanga kal khan khalai khalo ni meita amun hi alai li a chuan so Pandal po pui mep khop maya khawmpui Pandal structure te hi ashan pa laka an cha kha ni a aman po pui tham khop maya chuan heng hi an tar fil lawa banner po lian tha a chuan helai hianin kan missionary kalta te martyr missionary te masabera hianin vanal liana tlangwal vanal liana martyr ani a hi vasai kaya atong trai lai vai sipai ten anung lama tangin an kap hlum ti ani a ka hre thui lem lawa chu kan soi ve shim anga tlangwal lai ngatin martyr haro pui khop maya kan ngai sanga hei ta hianin an ron tar boka chuan abul vel a hianin puthlamuana te he abula ding hi puthlamuana upa silal thlamuana ani a chongte po chu atim te nena tlabung paheli a khanin an che swal khani a afanu ina soidan chuanin apa kha tuitleu thiamani a chuan voi khat ka choro in leu chuaka ma sengin khami lai kha February thlani a khwawot em a in leu kai zo lawa jacket te ne na in thuam tup ne wang khan en leu kai zo lo niang anti a chung te chu afanu hi kan batchmate a hian oma kan chan nu van so mi ani a chu chuan chanchin te min han shil ve zoi thina ma po in kan sa thina la pho te po hi kan tra pui zoi thini chu putlamana hlat pho hi mo nung em thina khang te po kha ngai om reu me hi in chu rilwa thara ka thian nu nen po kan in bele she po in chu khatiang ve khani a putlamana hi kan ngai sak em a tian afade takte ten ni line bawr sana martyr sana timeng an nu hi nurse staff nurse in a pension boka sisterin chungte chu kan soi pa anga martyr tlangwal vanaliana kan ngai sang em ani athi na mun hi va sei tlang ani a kum sang kha zakwa somni panga chuan
putlamuana te kha an che swal na chu suara an tang ti khani ta a chuan chakma in an long hi an long leng hi akara hemi a thian te pathum nen hian hen solois ania an team solois khani a nula kela nun moi an solois evangelist team Mizoram ti ani chuan hila han tlangwal po kha ve a chuan hemi tlangwal po kha tlangwal sila hwal than sanga deputy speaker ani a an ngai sanom em ani chuan tlangwal vanal lian hero hi chu an team zinga mi ani lo te kan soi boka nge chat bol lo nan mo chuan an chanchin ka hre thui lem lawa chung chu kan soi pa ve shim shim le chu bengwar nan te po lo ni ta ang se shat zau nan mo chuan hilai hian thingkung mo mai kha lo om boka chuan hilai hi thing tak tak ani a an ron an tar na hi mo an chei na hi chuan amo a hei pa atrawa pachhia te mo chuan khata khan artificial pangpar siam chop khamo fresh ni lawin an han tar ani hei glue mangte eng mo mangte dan tar karinga nge chu moi takin hei an ron chua thingkung parvul chu angkhop maya an ti thiam khop me he lampanga hianin Krista pasal tha te run ti kha an lo tara ta po hianin pangpar moi tak takin an lo khoi boka nuam khop maya chuan hei po hian rilu ti thar em a kan thalai ron khawmpui te po hian hi dalpa pasal tha ni tura an ka pen na tranter na mun ruan ni turin he khawmpui po hi pathian hena i hlan mol molang o ti khan thler tu te po lo som chewa khawmpui lung tak lo ni a hei thalai rual zoram thalai rual te na dalpa rongbol hi atul ani ti hi sia a heng martar te yan an thinlunga chawna na sa tak pe se ti hi kadu mai ne ro in chu thanem ngai takin kan soi pa nge pandal ke hon pa in mo chuan he midang te po nan lo en ve a mi om lo lai ten lo chang ve a chuan a chung lama sawn midang po an lo om ve ne boka chuan he pangpar po le lam sai ta an khoi moi khop maya thingtum an mang tangkai khop mai decoration ho po an puye hmunom em a hei ka fanu nen kan night duty ho kan ron vlog pa ni a ka kal du nei rei to ama sengin apa ber hi boy a he pandal vela hianin khawmpui vok ve ta han boy wang hianin chhuana hun hi kan nei ve me ulawa vo in chu night duty ho po in kan han lakwal ve shim ni hi chuan so lampang te po so eng counter nge mani oma ke bin sang in tendera chuan food stall lampang te sanitation te water supply te security mo PCM book room te chi sang an thena traffic and transport lampang te hatim te book room te AV8 lampang te tiang khan room than in sema ta khian mamo nei te po in eng mon te an zuar ve thina zuar te mela mamo nei chuan in henga hianin pan me the do na he helai hian mo chuan alu achung lama kan han lut vele tonga so chuan thutna hi achina ka soi angkhan he pandal hi Nuai za somnga manvel ani a chuan kumina he khawmpui tan lew an order thar hi ni a chuan mi sangret borvel lang tura buat sei ni a thutna te po mo chuan in ma sengin extend na zong nen chuan chu item chu an leng theyang ti kha report ka donga chuan heti hianin thutna te po ifel fa a an tuam thlapa puan tham ti mela thom no tha po ui om lo tura ngai la thing vele na kai por ang tur ang kha om lo tura ngai la mo hei tian an tuam veka chuanin akal na vel po hi an pha veka ulen carpet khan ka an pha veka chuan a khu artificial grass kha so lampang stage ma a so nan pha boka kha po khata po khan he lam du te po in ti mela khalai vela khuk lo nan khan athariawa chuan du chuan lam mup theng khumya lawin so ti so an pha thlapa stage po hi bon a chuan kan soi tang khanin he delta sound an hota a sound system bula sound bula thutan hian a shome thina hi sound a lorin khan ase chumi anga har san om lo tur chuan an sound box po khi dan khai de mo khi an khai vung me chuwang chuanin sound bula ka thua shom tuk ti ang kha om lo tura an ngai ni chumo chuan
an sound system ho hi delta sound ti kha kan soinon da shim shim anga chuan hi an sound hi apon em a bon lu tuka I ka soi thiam wak chuang lawak ma se kan lakwal ve shim shim anga chuan hei in lo muanga I eng tan nge mo light te pon yang a then chu chuan a stage po kan lakwal ve le zoi nga hei stage po hi hei ta han drum bon tak men lo da delta sound tin zia kwa wa chuan an sound system po a thatok tura an ngai roi tu te na an du thu sam tak an ho ani a chuan khi lai te khan eng mon en khai no ya king te po khi sound box nge light te po ka she chuang lawa karon la ve shim ni chuan pangpar te po mo em a ki pangpar an khoi dan po to khop me le lampang sai ta vele dinga mo an khaya an khoya chuan an lat kwal charanga an ri to don lo ni chuan hei tian an khai furme mo sound nge light ki soi thiam lo eng po ni se min lo se thiam ula kan ron lak sak shim chu ni hi in mu du ta ka ti in chuan khi tam lut tu ka mo neu kha chuan in hemi hi hi station ya stage po hi andu uluk em a fry to ten nge concert stage deu ang te kha andu lawa an nok no ang te kha andu lawa an ti thattir le veka chuan tiang han wan chuak ta fel fai khop me a chuan a hnung hi kan en chin shim angi shui in kokal nuai me a he emo a pass chhuana nyang okay like te sound te khatiang pass chhuana kha nyang pek chhuana kha nyang timeng an tha thui lo ka ti kha ron lakwal shim eng anga pui nge ani ti kha karon entier du shim chawa chawang chuanin kan ron lakwal zong anga chuan he ta tanga mi pui lan dan tur te po kha so helama po hianin eng lo om delta sound ve kanya an sound system ve kanya eng ka shelawa khang kha karon lakwal thok ni chu chuan hei ti hian stage po acha chuanin Mizoram Thalai Christian Paul te member zong te local turin ka lo som ve throi me chomo chuwang chuanin he hun na lo mang tur hianin in zawa in Thalai kani ti to phot kha chu local ula thalai te in thalai chen ula in la no pan viau la han hlim ro pathianin in chunga amaro chu pathianin in chunga ro rel adon ti shereng ang chu ti ang khan pathian han kan chunga han ro rel dona kan thatlai kan chena kan hlimpoi phalani chumo chuwang chuanin in thatlai huna hetiang hun in tong thei lom om em ani chuwang chuanin tu man in dam thani chuan he hun ron bo pel lo ula he hun hlim om tak hi ron mang vek turin kalo som ve le top me chu ni chu chuan hlim taka mang turin pathian hena pokan hlananga Mizoram pum huap mo Mizoram pon thleng po in anon kalang tiang khanin he khawmpui hi lalpan mal lo som se ti kan du em ani chuan thalai te ta na mel lung poimo tak in bunna mun pui lo ni bok se lalpa ta na annun hlan tu te kan martar te shereng chungin he khawmpui hi lim tak le lung tak mang turin thalai te kan som vek chawa chuan hei vo in hi ni som le pakhat ani chuan ni som pathum hi khawmpui thlen kim ni dona chuwang chuanin in hun te he hun tan hian lo spare ula palai local chu turin kan lo som ve top cheu ni chu chuan thalai te khawmpui lim tak mang turin du sak na sang ber kan hlan top me teng chu local vek ula lim takin lalpa fakturin in hun te ti thiang hlimin lo om se lalpa tan he khawmpui hi kan lo ser sang top mai ni chuan khawmpui nuam le lim tak mang turin in zawa in du sak na sang ber kan hlan a cheu